Biak in chhung luh hmain kan in puang lawk ang a, kan in puan lawk ang e. Hei vawiin tlai chu biak inah tawngtai turin ka lut dawn a, chumi hma chuanin biak in chhung luh hmain kan in puang lawk ang a, kan in puan lawk ang e, ka rilru a lo awm vang vang a chu. Hei kan nupa kan inneih dawn ah kan nupa kan inneih dawn hian nupui ka neih hianin ah dan Presbyterian ah chuan dan khatna te dan hnihna te kan nei a, dan khatna kan tlin lo ve deuh a avangin ih dan hnihna in kan innei ve a tichuanin. Kohhran ho thunun kan tawk ve a ni. Ka sawi tuma chu Kohhran dan leh dun lo za a lo pawisak hi a lo pawimawh khawp mai a. Tunlaiah hianin thalai ih new generation thang thar leh zual te hianin ih Kohhran dan leh dun te hi kan pawisak a kan zah te hi ih a pawimawh hlein ka hria a kan kan hriat. Eng thar leh a pawimawhin ka hria ti zawk ta ila fuh awm e. A chhan chu chu kohhran he lei kohhran ina min an thunun chiah chu van lam pawn a lo hriatpui hle a nih ka ring a, i malsawmna reng reng kan dawng thei lo a ni. Min thunun chhung zawng chuanin i malsawmna i reng reng a hi i kan dawng lo va, tiang chuanin ka in hna ka nei lo a, hna te pawh kan zawng thin a, i hna kha. I min duh lo ka tih chuan tawngkam mawi lo aniang a, i pakhat ah mah ka tling thei lo a ni, malsawmna kha a awm thei tlat lo va. Tichuanin fa kan awt ve em em mai a, marawh chu i fa tak ngiala pawh chu i kan nei lo a ni. Chutiang khawp chuanin Kohhran thununna kha van lampang hian i Kohhran dana kha van lam hian a lo hriatpui em em mai, a lo amen pui thlap thlap a ni tih hi i ka hmu chhuak. A chiang khawp ka hmu chhuak han ti mai la min i in ngaithla thiam turah ka ngai a i ka hre a hlawm zia kha i vawiin thleng hianin ka hmuh chhuah phah a ni tichuanin ah thlaruk thla sarih lai mai kohhranin min han phuar a ah min han thunun a mak em em chu hna ka zawng thin a hna kha ka nei thei reng reng lo tumah min duh lo a ni a tawpah phei chuan dawr nghak tur ten ka interview a. Marawh chu dawr nghak tur pawh khan Pathianin a thunun leh Kohhran he lei Kohhranina a thunun laia kha chu i min thunun leh thunun lo kha min hre miah lo mahse malsawmna min petu Pathian khanin i mal min lo sawm duh reng reng lo mai kha lo ni a. Tah chuanin chu min thununna te chu i a hun a tram a lo tawp khanin hrehawm kan ti em mai a. Tichuanin Kohhran chhunga luh te khan an dil leh a, tichuan lei Kohhran chu kal tlangin Pathianin a lungawi ta ni ka ring a, i tawk a ti ta aniang, tichuanin Pathianin chu thununna chu min hlih min hlih sak a Kohhranin, tichuanin dan chhungah te chuan min la lut ve leh ta a, mak em em mai a chu chu Kohhranin min an la lut chiah chu a hma dawr nghak tak ngial pawh a ka interview min duh lo te khan te khan an dil a, interview hrang hrang kan hmachhawn leh kha malsawmna hi a luan hian a luang ringawt mai a ni, malsawmna chhiar sen loh hna te kha duhthlan tur khawp a tam kha ih interview na han ka tling leh mai si a ni, chutiang chuanin Pathianin mal min sawm a, fa awt em em thina kha nei thei si lo kha dan chhunga Pathian leh a kohhran te dan chhunga min an la lut leh khan Chung te pawh chu a lo keng tel vek mai a, fate pawh ih kan pai phah nghe nghe a ni. Ih chuvang chuanin he lei kohhran hmuh theih kohhran ina ih kan inkaihhruaina dan te leh kohhran ina kan thurel te engkim mai hi kan lo pawisak hi a van lo pawimawh em aw tih hi ih rilru a awm a. Helai an rel satliah a ni lo a, chung lam hian a lo hriatpui tlat a ni tih hi tunlai thang thar leh zual te hian ih kan hriat nawn leh atan ka duh hle mai a tih kha kan sawi thar leh ni sela ih tichuanin hei ka awmna hmun hi nuam khawp mai a, hei Farkawn Farkawnah kan awm mek a tunah hianin ah Farkawn Presbyterian Kohhran biakin kawtah ka awm a tunah hian compound an nei nuam khawp mai a tin hei ah milung leng chi tih takah. Kan entir ang chhunga ka hnungah sawnin ih a lang theiin ka ring a, ka hnungah sawn ka hnung saw lai sawnin ih tan tlang tan tlang a awm a, Mizo ih thawnthuah chuan Chawngtin ler hi tual lenna te pawh kan ih ti awm e. Tichuan ka hma lamah ve thung hianin ih helaiah hian a lang them aw aw a lang tep a lang tep umm a lang dawn e a lang e saw saw lurh tlang a ni ve leh thung a ni. Hei hi kan Mizo history leh thawnthu ah chuan awmze nei tak ih awmze nei tak tlang pahnih kha ni ve a. Tichuanin nachina tan tlang ka sawi hnuaiah khanin Chawngtui khua te Chawngtui Chawngtui East te Vaphai te langa camera hi a zoom theih chiah lo a hmuh theih tho in ka ring a. Tin Vaphai khua hrim hrim ah sorry Farkawn khua hrim hrim a hi a lang kim dawn lo tih chu ka hria mai erawh chu umm hei a mawi a a nuam a khua hi hei tlai dai ah phei chuan a nuam em em mai ni biakin lan nei tha a biakin an nei ropui a ah aw kan en thuak thuak dawn nia biakin te pawh umm Lalpan in za vaiin malsawm leh vek cheu rawh se.